ka channel la ka lo ma cheu Hi, Sira thau ka ni. Chuan plastic sculpture maker ni tur chuan ka hna chu ka chan ve thei ta a. Vela chuan ding chuak tak taka ka hna chu ti hlokhling turin. Voin chu a phur oma, ase a phur om hle bok. Chen company lar tok ho nen meeting kan nei a. Portfolio chu lo ngei na in chu hna tan chuan ke ma chu ka thaber angan soya. Pangin chu hna chuan englam pange ka thole zwal don ti le. Ka tel ve theinan enge ka ti ngai sha tumin ka kala. Oi karei. Tu building chu amoi lu tuk ringo. Here chu kortun lai deuh te art sculpture nal tak tak te in a khat vek male thenga chuan ka thua hi ho chu an sam nal tak tak le an outfit trendy deuh nen chuan an nal hlom lu tuka for sale ka hmu hak chu claim in a za thak ve deuh wangin he hmuna hian man to tak tak ha a local ni lawin ka telen wang heta local ka ni ti ka in shila chefel taka local director chuan meeting room a chuan mila nga thu soya ama ka zui pa chuan ka thin chu phuna salu tuka ni anga company lian le chang ka nga ka thok the hi ka hlim hle ni che pakhat graduate ringot tan chuan he thil hi ro puiru tuk ringot che room ka lu chuan kadang lam ta vek ting room a chuan tunge ka hmui oi thei lawang ting room a chuan nowa le clear an lo oma smei thluite chuan nowa hi director ni tomo ama in mumin hire du'a hi an fiam thumak sak tak kha ni le ang ka ti ni school drama vel chu azo toi mokatia ma se tu na hian ma ka hnunga mem be tu tek ne kanin hule chu ni sia nowa chu dinga hi Sarah kam hule chu kalom hle mei atia danga soizo ma chuan ke in pani min fian le mei min tu mi a mei chemo tak kha ni to lo nia chu wangin min ti boy tum re ren su rim tak ka soi wang chuan nowa chuan makdeu hian min han ena Sarah hei fiam thu mei mei ni hleine pula po kan fiam mai lo re reng che tu nai ron omna chan chu itelen thadlu tuk wang alom atia vain do he hloman ni a man ka ring to tuna chang ka ring non to don lam hoi chuan kal le ka tum te de ya ta chuan clear chu lo dinga hei ke ma wang ani mei the thula win ka story a ama khala ka manga atia oh clear chuan ka khala ka story manga ada a fiam thu mei mei ta na min man na na i khala chin chiani mo clear chuan a chunzoma Sira project ata ni khala kala a I thu lovin ka ti palani atia ka in sorbing lu tuk kha ngei dan po ka lo ngei to man lo ni kha atia malam chu ka hoi le a midang fiam thu thona ta na man hi art ni hleinem ka ti chuan a chunzoma ai ni lo kha fiam thu tan ka ti ni hleinem I thon thu kha mi te tan a chalu tu ka lom atia ngin an shatura ka du wang ania ase ka ti swale ni ti ka sha e min ngai dam ro atia thinarim lu tuka tipal tiringotin engkimi siam thavek dona mi min ti zakalom katia chu kalama chuan ron tla kutwanin min ring ro ka in chiu ngoi ngoi ni kum tam tak chung ka in chir to lom tia ama lam chu ka hoya khamini kha choi mi thina ve nge lom tia clear chuan ka sha lom atia ngei damnan engpo ka tiang atia tipal tak tak ani anga a or chang khana ti tak tak anga hey school ani to box si lawa atu soita chu kanga thave tura lo alama chan ka hoya kanuya ole katia adam mel tu kani ran kwa ve ta ngala nowa chu lo nui ve lai chu ka hmu a chuan kha wonder woman costume kha ka thei ngel ring reng su katia nowa chuan Sarah kha ke ma ka ni hleinem kha costume kha ka pero reng che atia ti lo mo katia nowa chuan alu thing takin ka ti hleinem nga nge I chunga chu tiang chu ka ti ringot dunga atia tanglam ka ti ngai lo ti shat kha atia koi thelo ni khami chong jong khan amai mo ka ti char chara ama lo ni lo mo tam tak chungin ama in min sana wangin ka lo thin rim the em khan ni si ai khan Ashley ti ve ka lo ni wa chuan tu tiang kan ti to chuan project chungchan chu kan soi thei tongem atia ole ka tia project chungchan chu min shil chana chuan oi kare an chat melut idea chu abon ringot shotina model chungei twa lola mi model aya chuan kema siam sculpture an hmang du'a king tak sadik tak tilan theinan sculpture ka siam don ani sculpture tin in shape le size sang sang nei don ani chuan Terry design collection chu fabric lampang ani boka ho in bil turin gray rong te pan siam dona tu na chu min pe kan tuma chuan o ka ti a tan chuan he thil hi thil poi mo takani ase khinti tuin ka ngak thei to lawani
nen chuan project a chuan kan thei top kan chhuat ngal wata don le ha chol huna pi kan in dun te chuan kan in kom nge le tran te em kom le chu nuam hle mai ain ka lo ngai hle ni hi magdeu mai nawa po chu lo fel lu tuk heya chung te company chu ni mai theya ma se thata kan ni ve reng ani rinen kan ti tur lampang kan soi fel thelo la yin aron kala thlan tur thazok meron pe thina ni rena kan ngei to phak lawa thil thate chhuak thina chum kha chu kan rin ain kan lo thok rei dewa wangin kan bul hnai ei tur zorna vela ei tur la tur chuan ke ma ka chhuak ta a lai chuan nawai min kauri chu ka sha chuan nawa chu local ve meron puye tumin a local ve chu lo ni ani khurlai mu cha jacket chu phela ke ma meron hak thira ka thinlung chu phuna salu tuka amarim tui tak chu ka she theya a fel thenya o nilo ama ka star le ta ni mo changa ni re te chuan thil eng muni click pathuma lunch kan ei lai chuan ana nawa in phone a da chu ron ringa pina chang chuan Ashley na rong ko ti ka mu theya pa chuan phone chu ala a oh hey Ashley oh ole ang thiang ben kau khingang ati a tinga kati panula te utuna chang ka kal chingai to dona kani mudonya bai atia kala terry bula chuan ka vachuna ya tune Ashley rong ko kha ama Ashley kha mi at katia Clary chu oh ama Ashley nge kha wa anga mi felina chi anga mi swal takanei te hi ka oi theilo ne atia oi kare Clary chuan in nei atiamo adam theiberi ani nei dona mo katia tikange ka zol ngal bok Clary chuan a hlavak to lawang Clary chuan ka chiang cha lo wan hetiang lampang engma soi ngai lawa hetiang lampang a chuan angoi mak zela ti ma tan ka khale ve ka ma se Ashley ne nei don ti ka shile sia kalung ngai lu tukani ma se tuna chuan thil ti dan tur dik ka she to ni tuna jang chuan ka feelings ka dalu tanga ka hnala ma ka in sorbi na ngai to don ani Ashley hwan ni ka du to lawani rei tak kan thon hu cha topa chang kan project chu kan ti hlokling theya chu chau po ni lo chu exhibition chu a lu tuk ringot theory core design na tak le ka sculpture na tak chu ai rem fu vek mai thok dun thle ani hair costume chu lar te em order po dong him te em sculpture siam ho chun lar ve te em rin I face sales ma po ka kal kwanga mi lom nan chuan bar pakhata party tuin Clary nen chuan min soma topa hadam chu a thave hle me ka thokrim theisia nom tak kan hmangani mi ho chu do kan bulading khomin anin kom vak fiam thu te soin hlim takin an oma te khalo in vak lo tur kanya achan chu ka rui lu tu kani chu mi zan chu nu de wa chon wa chu ka bula ron thua zo na me ron zota capture siam ithiam bun top ti lawa hobbies dang inayem atia ei chuan te reng me ka ti nam ti chu kange na chu kashelo katia zot non le in tura hian du de big te nayem ron fulingai na em tia ei chuan kanuya min interview ti na mi a katinge hetiang zo na personal de min zo a katia chungin min changa nangma she chen che ka dulom ma chungchang she thi no ma atia mai chu tai chawaka enge soi khan omzia nei le du ve moni le kai to zong hi ka ti topa achan chu Ashley nen hwale lom wangin affair ringot ani yang wa chuan min en chara makkatil tukin ti to ka shabak silawa chu wangin ka ding ta ringota restroom ka kalangai ni katia tu ka einem lu tuka ka tol thuche pa wa chuan meron venga min puye tuma kuchu luman lu tukani kuchu poson ka duwa ma se ka theilaw mo amarwala kal ringot chu ni ka du ke in tur in wang me pokha ni yang atu ka har chu ui hi ka room ani lo reng changkang bun to pa hen kalo oma 5-star hotel ami ang mei khamale oi kare khonge ka oma puan hmai chu ke ena phew por kala hashame tu wangin engmak thleng lo ti na ni tiro adam turin ka thohwa ya chuan do kana om ka pars chu kala in kalkatum ta a ui he apartment hi lian lu tukringot ne kongka kha omle kongka zong ka tum lai chuan atuma changa ron chuak mek nawa ne zo kanin toka ke chuan enga tinge hetai oma katia mase ke hoi kwal chuan ta ka cha amale chung te khlak kam fwa oi zan chung zong kha ni na kalo omani don kha